Kawr thin deng, kawr thin deng. Ka channel lo thlir tu te in za in chibai leh vek ule. Awle thil dang ka sawi hma in hei studio pangngai te kan nei ve lova heti hian kan bathlar thlang lamah video te hi ka siam thin a. Tunah pawhin kan kawm thlangah khuan naupang an inkhel a zuk hauh theih ni si lo. Chuvang chuan an aw te pawh video ah hian a lo lang tel mai thei a tawng dang angin. Chuvang chuan hmasa in hriat thiamna kha ka rawn ngen thar leh a ni. Hei Mizo tawng kan hman dik loh, tun hma atanga kan lo hman dik loh thin te sawi tur tam tak a awm a, kan sawi seng lova chutih rual chuan kan hman dik loh chhoh mek te, kan hman dik loh thar te pawh i sawi tur tam tak a awm a, ih kan sawi seng lo a ni ber a. Tun tumah pawh hian ah Mizo tawng kan hman dik loh tir a, tun tuma mi hi chu hman dik loh chu ni chiah lova a ziah dan lam thu ah zawk hian kan ziah dik lo eh chungchang kan sawi ve leh ang a, chu chu tunlai kan ah Zoram boruak eh luah hneh em em tu chiah hneh em em tu eh kawr thin deng eh tih chungchang kha kan sawi dawn a. Amaherawh chu kawr thinleng tih kan sawi hmain thil pakhat ah ho deuh anga lang si amaherawh chu naupang mai ni lo ah nula tlangval tam tak te thalai tam tak ah puitling nu leh pa tam tak pawhin an lo sawi sual fo thin pakhat hi han sawi lawk tha in kan hria a ah chu chu ih khawvel awm hma atang tawh a vanram lo chawk buai tu maw khawvel tin khawvel siam anih hnu pawh a tun thleng a ah khawvel te mihring min la chawk buai tu setana hming hi a ni a a lam rik dan hi hei hi ah mak deuh maiin mizo thla lamah te pawh kal deuh zawk a ih thenkhat puitling thankin tawh pawh hianin satena an ti thin a ni hei hi ah a zia lo khawp mai a chuvang chuan ih satena ni lovin setana a ni tih kha lo hre ta ila a tha awm e. Awle kan thupui lamah lut ta ila kawr thin deng tih chungchang sawi ila awle ah kan hriat angin Mizo Idol top 50 a tling ngei ngei tura mipuiin kan lo ngaihvan lal duh awm a ih kawr thin deng tih rawn satu kha ah tling ta lo kha a ni a kan ui thu te kan ziak ah nasa a tin youtube lamah pawh ah kan ti nasa chutih rual chuan youtube lamah te ah khawiah pawh facebook ah pawh whatsapp ah pawh ni sela ih a hla thu hming kawr thin deng tih kha kan ziah zawm put vek mai a ni kha kha ziah dan tur dik lo a ni a kawr thin deng tih kha ziah hran theuh zawk tur a ni tin amah pawh khan a sawi fiah a kha kan hriat ang khan ih kawr thin deng a tih chu hmeichhe thenkhat ah hmeichhe tam takin a tunlai an hak thin kawr chhing deuh ah ih lai pawng langa ih an hak thin a kha a ni a. Engtin nge thin a rawn den? Khata thin tih kha thinlung tihna hmuak keimahni kan rilru entirna tunah khawlaiah hmeichhe kawr chhing deuh ha kan hmuh chuan kan society angah phei chuan kan dem a, a va han zak thei lo emaw a va han ha chhing ve te kan ti a, khata keimahni min rawn deng dawt tu sawina kha a ni mai a, engin nge rawn deng tih chuan kawr kha a ni leh mai a, tichuan khatiang khan ah kawr chhing sawina atan khan ih thumal ih ni si lovin khami ih thumal hrang hrang ih lam khawma kha phrase kan tih a kha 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 ih a rawn chher kha a ni ve mai a chuvang chuan kawr thin deng tia thumala lo chher ve chi kha a ni lo ni tih kha hre ta ila chuvangin tun atang chuan ih hemi vanlal duhawm a sak kawr thin deng tih hi chu kan ziah dawn reng rengin kawr thin deng tih kha ziah hran zel kawr thin deng tih kha ziah hran zel tur a ni tih kha lo hre tawh ila a tha awm e. Tin, chutih rual chuan kawr thin deng tih thei hi kan lo nei reng mai a, kei pawhin ka lo hre ngai lo va, ih Mizoram khawthlang lam leh chhim lamah hian a tam e an ti a, ih tin ah thei thur ve lampang niin an sawi a, kawr thin deng tih ziah zawm vek tur thei hming pakhat chu kan lo nei ve reng a nih chu thawngin a. Tin, vanneih thlak takin youtube lamah hian ah an lo dah hlauh mai a, kawr thin deng thei an vel lai chu chu hei ka rawn dah lang a, lo en ta ula. Kawr thin deng hei, kawr thin deng nih hi ka thianpa in min phel sak dawn, a phel hi har reuh lutuk a, tui rap thlak thei a nih hi, dangpui thu nen kan rawt ang a, i kut phei zat ange an ti mai teh. An ti mai tih. A vuai tawh. A chung kha vuai chuang ami. A rei tlem lam ka leina kha la that reng kha. Eng an thiam. Kei chu ka hlau thawng thin a. Wow. Kuku a chhung ami khaw kan paih anga chuan a pahnih ui hau tak tak. Tikhan dangpui thu nen. Dangpui thu ka lo rawng aw hmarcha rawt la. Kha kha ni tawh lo okay. Pe tui dawn tawh. E hei pawh la tel. Umm. Ih hei hi kawr thin deng thei chu a ni a. Ih khata vanal duhawma hla hla a kawr thin deng tih nen kha chuan inang lo tak a ni. Chuvang chuan tun atang chuan he thei kawr thin deng leh ah vanal duhawma ih hla mi kawr thin deng kawr chhing hi chu hriat pawh tawh lo ila a tha hle mai. A ziah dan thu ah pawh eh. Hla mi hi chu ziak hrang ila, hemi thei hming a nih erawh hi chuanin ziah zawm tur, ziah zawm vek tur a ni thung a ni tih kha lo hre tawh ila a tha awm e. Thenkhat chuan hetiang sawi sawi a ngai hleinem te pawhin lo ti mai thei a, amaherawh chu hetia ka rawn sawi loh chuan sawi tawh ang khan kan thu ziah zawng zawng ah Facebook ah a ni emaw, YouTube ah a ni emaw, WhatsApp ah a ni emaw kan ziah zawm put vek tawh mai si a, chuvang chuan hetia a dik a ziah dan dik hi kan rawn sawi loh chuan Eh nakin zelah kan ziak chhung a kan ziah zawm tlang zel ang tih kha a hlauhawm a, eh tuna tawng te ta tam tak kan hman dik loh leh kan ziah dik loh ang hian ih ziah zawm vek tur emaw kan ti chho zel dawn a, kha kha a pawi em em a chuvang chuan tum tumah hian a ziah dan dik hi thahnem ngaiin ka rawn sawi ve leh a ni. Awle khati zawng kha ni leh phawt mai sela kar leh lamah video thar nen kan inhmu leh dawn nia in zavaiin mang tha vek ule. Kawr thin deng.